Khawvela hian mihring billion riat chuang an cheng mek a mase heti zat mihring anom chung hian rannung billion khat le point li dai an lo um vele boka Khawvel chu luat hne tak an ni rannung mihring ai lian anom lo chungin mihring ai hlauhawm rannung ero anom thung rannung then khat se phei hi chuan mihring sangtel ati thi thei ane tuntuma chuan Khawvela rannung wang le hlauhawm tak tak te kan en ho vele don ane Chinese hourglass ti hian han ngai tu chin la ram hnoya nuam ti taka I kal lain rin lo takin le ya chuan thil danglam tak mu nei ta a lung ang tak mai achunga petran nei thlap chu poisa thir ti bawemo thil hlui engemo tak leya in phum po ang view mai thei bok mase kun hnim chunga he thil hi ikeng kang ani chuan ani po in angai thla cheti imu theianga chu baka ache son thei ti imu tel bokang hei hi man lai thil hlui ni lovin mai mom zawk ane he mai mom hi cycle cosma tia hriat ania nimasela an hriat dan tlanglon ber zawk chu hourglass spider ti hi ane anhnunga thil om hi poisa thir ni lovin anin ven na pho ane heng mai mom te hi leya anin phum thina ti chuan anin phum na kwa chu an pho mang hian an hno thin ane he mai mom hian tur hlauhawm tak apaya China Thailand Laos Mexico le US ate zon mu thei anni US a phei chuan ravin trapdoor spider tia ko anni bok an se hi ana ema chu wangin an hlata om hi thil thaber ani ome tarantula hop aming hi chu loda thata ila he hi chu mai mom ani lo chu ai chuan rannung thlok thei ang zawk ma aming hi anei tur pel zul zuya sak ania chu tarantulas ani tarantulas te hi I hlau ani chuan he thil mutur hian in ring ro le tarantulas mai mom chunga an thloka ti chuan an zuk ta thina he hian tarantulas chu che thei lovin asiama ati jing ta thin ani tarantula hok hian tarantulas chu nukin an kuwa chuan an hnu thlata a ti chuan he mai moma hian tui an nei ta ani an tuite hi lava a achan hnuin mai mom chu anung chungin a eita thin ani tarantula hok hi Khawvel puma zon mu thei ania rannung zonga azuk hi anaber pol ania atur hian minute nga chungin ati jeng thei che a chuti laya iti thei zong chu ring taka aw ani rannung zonga azuk hi anaber dot tu ti in an soibok executioner Wops khoilian chi zunei lo hi azuk ana hleya nimasela tuna rannung kan soitur hi Khawvela rannung zuk na berpol ane Wops pa ngai nen ainang hleya anin an lo na zong chu an lianin tuam tu rong eng an nei hi ane Central America le South America te atlang puin zon mu thei anni he executioner Wops hi centimeter thumachanga centimeter lin kara sei anni thei Coyote Peterson Brave Wilderness ami hi he rannung hian azuk to a rannung zuk the piang chuan an zuk vek to emo ti turania mase ama na soidanin executioner Wops azuk chu rannung sang ama zuk to tuwa chuan azuk alanat ber thu asoi azuk hi meya kan nen ainang hlea asa hle ti na ani chu baka azuk na a ti rol te chu avung vek thei ane Kissing bak ti hian ilo ngai tu mai thenga kissing bak ti ming hi amoin nel om tak tura ilo ngai mai thenga mase iring sul ve ching viwang he rannung terau te hi a hlawm em na chan chu parasite aken telwang he ania hei hi trypanosoma cruzi parasite ane he parasite wang hian kumtinin mi singkha sang ni in annun na an chan pha chi athin kissing bak tia hriat ani chan hi atlang puin muile maya te an se thin wang ane thil hlawm deuh mai chu he bak hi nocturnal zanlama chechi ani wang hi ane aum zia chu atlang puin muthil lain an che thin ti na ania anum ve ti po kan hriat lo lain an taksa tanga parasite an pek lu thian infection asiam theya
hei hi Charges disease tia riat ani mitam tak chu hei hian an khu ati sikna sa hle ang taksana le rolbaka khosik sang tak ine nge don ti na ani nimasela Charges nat na veitu za som thum te chu an thi nge train ani Maricopa harvester hi fangmir ang deuh hi ania mitam takin fangmir sentenen hian an riat pol fo train mase nang chuan riat pol ve mi suang che fangmir aiin an hlauhawm fe zawk ania Maricopa harvester te hi USA chimlam state ate zon mu thei ania chubaka Mexico le Central America te pon zon mu thei ani thobok an se hi ana mai chawk ni lovin an zuk po hi ana bok ani Maricopa harvester hian Khawvela rannung tur hlauhawm berzing ami apaya khuai zuk aiin ale somni in an zuk hi ana zawk bok an chen na hmuna ikal hnai lutuk ani chuan an ron umzui mai don che ani an zuk che ani vai chuan an zuk na tur hian kar khat chung a o thei bok Apps caterpillar hi blond to pinen hian ainang dewa mase hi ikengka nga ilua idani chuan itaksa chu a hi chuak vekang hei hi achan chu mishing te tan an hlawm em wang ani USA chimlam le Central America te zon mu thei ania an sam hnuaya hian tur hlawm tak zuk thei na an paya hei hi ivuna abetani chuan ana hian darkar song pani chuang ao train ani mithen khat he pangangin azuk toin an soidan chuan ru thliak aiin he pangang zuk he anazok ante tleirol pakhat Georgia mi chu heran nungwang hian anun na alo chan pha trep to Ryan Paris hi tipal thil thuin Apps caterpillar nen hian anloin nim nai ve to a pangang chu second railo te chungin abana chuan abet ngala ti chuan Ryan chu railo te chungin ni khoshelovin awm ngala damdo ina shoi ngal ani mase vane thlak takin adam chuak le hlawa ama ero chu amang hian mi zongzong ero an vane vek kherlo killer bees he khoi naya hian kallowila a himber ome killer bees hi Africanized bees tipo hiatania scientist te chuan African khoi hi South America a an la tha a mase khoi te chu le patang chuan an tal chuaka ti chuan European khoi te nen anin thlapol ta ani he khoi thlapol hi a hlawm hle a hu hoin anom thina tur hlawm tak an pai bok voina chuan killer bee hi USA a pon zon mu thei ani to a big takin Southern state ate Black widows hi maimom dum te rote hourglass pian mang angin anunga aum ve a mishing te tan hlawm tak anne thilrapom deuh mai chu Black widow nu te hian apa tenen inpolna anne zon nuin apa taksa bungsang sang te chu ani sak fo train North America chuan Black widows hi rannung tur nei hlawm tak zingami ane an tur hi rattlesnake aiin alet sompanga in a hlawm zawk Black widow hian ase cheni chuan iti shawl kha aron maranga ithlan atlak mai baka iluak bokang Black widow in ase then khat van dui tak tak thi pha ta soituranom nual bok ole tunjumatan chuan khadi zong kha ani ye rannung hlawm tak tak kan handaran tak te khan eng rannung khange hlawm bera ishiat vele comment lama ilo ziak ve doni